I lo hmu em? Khangte kha thlalak tak tak an ni. A tak ngeia thil thleng niin pa pakhatin a pi thi ta inah box pakhat inkalh a hmuh chhuah a mite an ni a. He video ka hmuh hian rawn share ve nghal ka duh a, thlahrang video tam tak a awm a, mahse he ka channel ah hi chuan a tak ngei ka ti dawn nge a tak ngei nia ka hriat te chiah ka tih chhuah thin avang hian a na zawnga han tih chhuah tur hi ka hmu remchang mai thin lo va. A bik takin thlahrang lampang chanchin hi request tam em em a ni a, min hmutute pawhin a, patling te pawhin a, an request nawlh nawlh chu thlahrang ngei mai hi a ni a. Tuna mi ah erawh hi chuan pa pakhat thusawi kan en ho dawn a, dawt a ni ang tih theih rual lovin proof a awm dawn a. A pi room a a chhar he suitcase te chhunga mi thil rap awm tak hi kan en ho dawn a ni. He thil tawngtu leh a sawitu ber hi pa pakhat kum 42 mi Carlos Jara a ni a, ka pi leh thlarau 92 te chu tiin a thupui a dah a ni. I inring em? Nge huai ve tawk i intih nih chuan light off ngei khan i en dawn nia. Carlos-a hian a pi in a rochun a siam tha mek a, a pi in hi enkawl loh tak mai niin a chhuat te chu a hmuar nasa mai a chhe tawh em em a, hei hi a pi in chhuat tak tak chu a ni. A inchhungah lah chhia tam em em a, tih that a siam tur a tam em em a. Hrala tuma mawi hnai taka a lantir phawt a ngai si a, a pi room hi a chhe em em a, siam hmasak ber a tum a. A chhuat te chu an en a, hmuar dum a tam em em a kan hmuh ang hian chhuat phah te chu a khawk vek a ni. Hetah hian a lawm. He insiam tha a thawk pakhat hian chhuat an khawh hnuaiah hian bawm pakhat in lock a hmuh thu Carlos-a hi a rawn hrilh a, bawm hi a pe nghal bawk a, a lo hlui tawh hle a, a in lock avangin an hawng thei lo a, a hawng theitu Carlos hian a pan phawt a, hei hi a briefcase tak tak chu niin a hawn chiah hian mak a ti hle, heta a thil hmuh hian a thil lo tawn tawh te a ngaihtuah chhuah tir rum rum a, thil mak a lo tawn tawh tam tak te khan awmzia a nei chho ta. A naupan laia a thil tawn te a sawi tan ta a, kum sangkhat zakua sawmkua pathumah kan let leh phawt ang. Carlos hi kum 12 mi a ni a, Carlos hi inrinni apiangah tuna ina khawih mek a pi inah hian a kal thin a, hei hi a pi Pi Carmen Soto chu a ni. Pitar fel tak, lehkhabu ngaina em em mai a ni a, a inah hian chhuar a tam em em a, lehkhabu hlui hlirin a khat thin a, a pi hi mi tha tak, fel taka mai a nih rual hian a chang chuan chhan nei lova mood inthlak thut leh nel awm lo thuta awm te a nei zeuh thin a. Hei hi Carlos pawh hian a hriat reng dan a ni. Mahse eng pawh ni se, a pi leh a in hi a ngaina em em a, inrinni apiang a kal chu a sim phah chuang lo. A pi in hi a lian em em bawk a, living room pahnih lian tak a awm a, room dang te pawh a awm nual a. A naupan lai hian a pi in zau nuam taka inbih ruk siak nuam a ti em em a, a cousin te nen an inbih ruk siak nasa thin a. A pi in a leng thin hi amah chiah ni lovin a unau a cousin te pawh an tel vek a ni. Mahse hetih lai vel hian alawm thil mak a tawng ve nual mai, a pi inah ngei hian. Naupang te mah ni la thil mak dangdai deuh hlek i tawn chuan i theihnghilh mai mai bik lo ang. Hetiang chiah hian Carlos pawh hian a la hria a, kim chang takin, chiang takin a la sawi thei. A rei lutuk loh nan a thil tawn eng emaw zat zinga tlem azawng kan sawi phawt ang. A thil tawn te hi tawn ve atan chuan a awm lo hlawm khawp mai. Vawikhat chu a pi guest room pahnih zinga pakhat zawkah a mu a, bathroom hman a duh avangin a tho a, a kalkawngah hian thawm a hre ta. A awmna corridor leh dining room hi a inzawm ang a ni a, light on tur a awm lo va, thawm a hria chu a kal lai tawpin a ding reng a, a la hriat reng chu chair hnuk sawn ri a ni. Zanlai a ni a. Tu emaw in chair chu a rem fel vel a, a hnuk vel thawm niin chhuar inhawng ri te a awm a, a thawm chu a rin em avangin a ngaihtuahna a ni thei lo. Suam hmang an rawn lut a mawni aw tiin a ngaihtuah thut a, a hlau chu bathroom ah a tlan lut vat a, a tawm ta tlat mai a ni. A tukah a pi bulah a sawi chuan an en vek a, chair vel pawh. A awm dan tur dik takin a awm vek a, luhrukna hnu hma pawh a awm hek lo. Carlos erawh chuan kum 40 a chuan hnu pawh hian kha zana chair inhnuk sawn vel ri a hriat kha a la hre reng. Kum 15 a ni a, a pi choka ah thingpui an in a. Chhungkua a an awm ho lai a ni a, a thingpui no a thla hlim ang deuh a hnung lama ding thla a hmu a. Hei pawh hi a theihnghilh thei tawh lo. A thil tawn zawng zawng te hi lo chhinchhiah ula, a tawp a awmzia a la nei dawn. Vawikhat pawh a kezen te nen a pi inah hian an riak khawm a. An tlan kual vel a, vawikhat chu corridor ah chuan rim chhe tak mai a hre ta a. Mihring rim chhe em em mai rim niin an inbih ruk siak lai mek a ni a. A kezen te zinga mi inbual lo rei lutuk an awm a mawni aw a ti hial a. A hma lama pan chuan rim chhe tak chu a hre phei ta zel mai a, a chhui ta zel mai. He rim chhe tak hi tu emaw kalna hnu ni awm tak a ni. A chhui phei zel a. Carlos hian a rim chu na tak a ni, a ti a. First floor bathroom thleng chu a kal ta a. Bathroom ah hian puan zar a awm a, he puan zar a hawng chiah hi a kawr nghawng hnung lamah chuan tu emaw hian a rawn pawt zuk a, a rang hle a. A thleng zuai ang a ni, mahse a tha erawh an na hle. A rawn pawhna ah hian kut tin a hamna hnu hma a awm nghal bawk a, a hawi let vat a, tumah an lo awm lo, a kezen te zinga mi pawh an ni thei lo. A rang mah a mah, heta a hliam hi a thla a la nain a bo tak thu a sawi a, a hnuah a kezen te pawn an nih loh thu an sawi vek, tumah bathroom ah an awm lo. Vawi sawm chuang thil mak hi a tawng tawh a, Kan sawi vek seng lova, kum 17 a nih chuan kum thar an lawm avangin a pi te inah hian an riak a, zanlaiah a harh thut, a chhan chu a mut pah hian a ke lamah ke awm ve a feel thei a, midang nena mut chuan ke han indeh a han indelh palh pawh awm thei a ni thin a, a bula ke chu a pet palh deuh a, a harh zawk a, ama ke a ni lo, a ke deh chu a ruh em em a, a lian bawk a, puitling ke ngei a ni, a lian hle. Mipa nge hmeichhia hre thei lova, a cousin te ho ke chu a ni lo phawt a, bakah a ni thei lo, he an mutna room ah hian puitling an mu lo hrim hrim. A bula mu en turin a hawi ta, tumah an lo awm lo. A tuka sawi chuan fiamthu mai mai ah an laksak a, mahse a cousin thenkhat te hian thil mak tawn dang te pawh an lo nei ve nual a ni. Mahse thu takah an la vak lem lo. Han buaipui vak hetih hun lai hian an tum ngai lo. Hemi hnu hi chuan kum 17 a ni tawh bawk a, Carlos-a hi a pi inah hian a riak tawh ngai lem lo. A hlauh vang pawh ni chuang loin kum 18 a tling ve mai dawn a, Ekazen te ho pawh inpuitlin lam an pan chho a, kawppui te neiin hna te an nei ta a, a pi te in pawh an pan reng ta bik lo. Kal tawh ngai lo tawp chu a ni lo va, a tlawh erawh a tlawh ve deuh reng a, rei tak erawh a awm hman tawh bik lo. Kum nga liam ta khan a pi a boral ta a, Carlos hi kum 37 mi a nih lai a ni. Carlos hian a mak a ti hle. A pi hian a ro a in chu a hmingin a dah a lo ni a, a cousin pariat lai dang awm zingah a lo duhsak ber a, a lo thlang a lo ni. A in hi a upa tawhin a chhe ve tawh hle a, a rim pawh a dik lo. Hei vang hian hralh tura tuna siam tha mek hi a ni. A pi ina a hmuh briefcase te chu a hawng ta a. Lehkha leh newspaper te a lo awm a, a rap awm ber erawh thlalak lo awm zo zai hi a ni. Thlalak, thlalak tam tak a ni hetiang te hi. I lo hmu hlawm em? Mihring ruang am nei si khan an lan dan kha a dik tlat lo, mihring an ni thei lo. Carlos-a hian a nu a hmuh tir ve a, a thin thawng dawt tu tur eng emaw a nu hian a lo hrilh ve leh ta. A nu hian a sawi a, an la naupan lai niin he in lian takah hian inhmuhkhawm an nei thin niin a nu Carlos-a pi hian a sawi a. Lehkhabu lama tui te ho nena inhmuhkhawm an neih thin thu a sawi thin a, a hun tam zawk pawh Carlos-a nu hian a nutei te inah a hmang tam zawk a, a chhan chu a nu hian a thiante hi kar khatah vawi hnih tal a hmu thin a, a awm ve a rem ti ngai lo. A nutei te ina kal tura a tih pawhin a nu hian a chhan a hrilh ngai lo a, a chang phei chuan kar tluana a awm te a ngai thin a, hetia a awm lai te hian a nu hian a rawn ngaihvenin a rawn be ngai miah lo. Hei hi Carlos-a nu hi. Kumkua atanga kum 14 vel a nih laia thil thleng a ni a, a la hre chiang em em. An inchhuat vawt taka bati tui far awm a hmuh thin te pawh a la hre chiang hle a, chhuar vela bati hman hnu tam tak a hmu thin bawk a. Tawngtai nana hmang thin angin a nu hian a sawi a, tuna heng thlalak te hi an hmuh takah hi chuan han en ula. Khang bati te khan chhan dang an nei a ni lo maw? He briefcase te ah hian lehkha a awm bawk a, hemi tlai hian Carlos te nufa hian an chhiar ngat ngat a, he lehkha a mi hi tlem kan ngaithla lawk ang. He lehkha ah hian a pi hian a thlarau hmuh thin 92 lai te chu Remnants tia an hming phuahin an chanchin te a ziak a. Tall women hmeichhe sang tak a ti a, ani hi hun bi neia inlar thin a ni a ti a, en ila a ke te hi a sei hle, hei hi a pi in a tak ngei a, a thlalak a neih a dah that chu ni a, hmeichhe sang tak tiin a hming a phuah a ni. A dawtah puithiam The Priest tih a awm bawk a, a pi ziah dan chuan remnant vang tak a ni. A hmai hmel vel hi a fiah lo vek a, lu kawlh niin a lang a, mawngkawr kum 1100 chho vela an hak thin ang ha a ni, a ti a, hei. Chuan a dawt ami hi The Thing a ti leh a, eng emaw a ni tihna a ni ber ang chu, Remnants tiin a sawi vek a, remnant vang tak hmel hmang mumal nei lo a ni, mihring ang pawh a ni lo. A chang chuan kut ke nei lo angin a lang a, a chang chuan kut ke pawh a nei ve tho a, thlalakah phei chuan a fiah thei lo, a ti a. Heng thlarau zawng zawng te thlalak leh anmahni sawifiahna hi a awm vek a, 92 lai an ni. A pi hian hun a hman laia an rawn lan thin dan leh an mizia te a sawi vek bawk. Carlos hian a pi ina a sawifiahna a ziah leh an thlalak te hi rem dik thlap turin ni hnih ngawt a hman thu a sawi a. A thlalakah hian 92 chu a kim lo thung a, mahse tam tak erawh a awm a, an rap awm hlawm tak zet. In ngaihtuah ve em? Heng hi eng nge awmzia ni ang? A pi hian a thiante nen an inhmuhkhawm anga a sawi thin lai khan eng nge tih thin ang? Carlos-a a tupa hian rin dan a nei a, a rin dan hi a duh loin na ti hle mah se, a pi hi ramhuai bia hmeichhia witch an tih ang chi hi a lo ni reng a ni lo maw a ti a, witch tak tak chu kha pitar fel tak nui hmel phenah khan ngaihtuah phak bak thil a lo awm reng em ni? Carlos hian a ngaihtuah let leh ta a, khang hun laia a pi ina thil tawn mak tak tak a neih te kha heng thlalak a hmuh te nen hian a inkaihhnawih ngei a ring. Kha zana a mut laia ke ang taka hriat te kha heng thlalak a hmuh zingah tu emaw ber hi a ni awm si a tiin a ngaihtuah a, thlalak a en pah bawk a, a taksa a hmul awm zawng zawng chu A ding sung sung hian a hria. Kha inbihruk siak laia amah rawn hliam hial tu kha, kha te kha heng thil rap awm tak tak te zinga mi thil tih hi a ni ngei ang. A nu hian a hrilh a, Carlos hi kum 11 mi a ni a, a pi inah hian a nu nen an va riak a. Helai kan hmuh mek hmunah ngei hian a pi hian thil eng emaw an lu ah a theh kual a, a thut bial tir bawk a. An infiam mai mai a maw an ti a, mahse an ngaihtuah let leh a, khami tum khan eng tak nge a pi khan a ti ang. Carlos hian a pi ina amah leh a cousin te riak tur leh leng tura a duh em em thin lai te kha hre chhuak a, heng thil rap awm tak tak te nen hian khang te kha a inkaihhnawih angem aw a ti hial a. Thlalak kan en ho rap awm zia hi hei hi pitar thi tawh ina. Kalh thlap a a dah that an ni. An chanchin te a ziak vek lehnghal. Amah in ngei a a lak a ni bawk. A inah a tu leh fa ten thil mak tak tak an tawng thin bawk. Enge thleng? Enge awmzia nia i rin ve le? A tupa Carlos ber chuan a pi hi witch ramhuai bia ah a ngai mai a. Nangin enge i ngaih ve dan? A pi hian enge maw tiin koh leh biak thin chu a nei ngei a ni. Hetiang lam damlai ni lo te nen hian inkungkaihna a lo nei a. A tute thlenga an tuar hi a pawi hle. Carlos pawh kha a hliam hial a nih kha. A cousin pakhat pawhin a hnung zanga sehtu a neih thu leh a nat zia a sawi hial a ni. A pi in ngei a tawn a ni. He thil a tak ngei a thleng hi i ngaihdan leh i rindan te i lo sawi ve dawn nia.